Awle thlirtu te ka lo lawm leh vek cheu a tui tumah chuanin video a dangdai deuh hlek kan thlir ho leh dawn a ni hei kan hriat angin Miss Teresa leh Miss Bunny te ah tunlai chu boruak an nei lian khawp mai a amaherawh chu an boruak lian zual kha chu a dai tawh ni te pawn kan hria a kan lawm khawp mai a an fans tam tak te pawh an inhnial viau tawh lo a ni. Chuan hemi atang hianin ah mi tam takin maw tunge pian nalh zawk tunge chhe lo zawk tih te kha ah tam takin hnial zuina kha a ni a chumi chungchangah chuan ah khai khinna te pawh aniang chu an thlalak ah kan han bih chiang chho ve hrim hrim ang a engpawh ni se kan sawi tawh ang khan a hma a an buaina ah thu leh hla chungchangah kha chuanin ah thu dik maw thu dik tak a nih loh phei chuan kan rin dan emaw ah a nih bak thil belh ang chi te khatiang kha nei tawh lo hram ang u tih laiah kha hmasa in ah kan inngen duh a a nih dan hrim hrim atena ah thil thlen dan an mahni ina an sawi chhuah emaw Instagram lampanga an story lampanga an rawn chhawp chhuah te kha chu thu dangah lo dah ta ila khatiang ni lem lo a ah eng eng emaw dawt lutuk ang chi lo belh vak vak ang kha a ching lo ang u tih lai kha kan inngen hmasa a ni engpawh ni se helai post ah thenkhat te kan chhiar lawk anga chumi hnuah khaikhinna kan nei chho dawn a ni mi in an tan theih nan insawi thiam insawi thiam ve tum lovin test hi a ngawi reng mai a van tur chhel tak em a rawn ti a test hi chiang taka ben a ni a a ben tur tu zawk ni mahse amah bengtu lam insawi thiamna Insawifelna hlir hmuh tur a awm laiin test hi erawh miin an tan a, an duh zual theih nana an insawi thiam emaw, insawi fihlim tum loin ngawi rengin a tuar tlawk tlawk a ni ber. A tuar a chhelin a huaisen a, a ngaihsan awm zual tak zet. Miin nasa taka an diriam a, an sawi chhiat mek lai pawha insawi thiam tum loa a ngawi reng hian mi tuar chhel leh puitling tak a nih zia a lantir chiang hle a ni. A ngaihsan awmin a duam zual tak zet a rawn ti a, a hei pawh hi ah nia zep thu cheng lo a, hemi ah hianin dawt emaw maw khatiang a nih bak han belh kha a awm lem lo a ni. A chiang kalh kalh khawp mai a, engmah a chhan letna emaw ah chutiang khatiang chu ni zawk e a rawn tihna ang kha. Hmuh tur leh maw a tawng chhuahna ang chi kha hmuh tur leh hriat tur hi a awm viau lo a ni. Umm sawi tawh ang khan thil belh emaw khatiang dawt muhlum lutuk ang chi kha chu ah i sawi lo i hram ang u tih kha kan inngen hram hram bawk a ni. Thinrim ve thinrim ve leh kut thlak chi mau atan i duh dawn em? Zuala te inah engvang nge Miss Bunny a awm loh emaw a awm duh loh tiin zawhna a rawn siam a. Zuala leh Miss Bunny an innei khan inpuia a pan awm ru a tihnaah khan an awm a. Miss Bunny leh Teresa an intihbuai avang khan Miss Bunny te khan in dang an luah ta kha a ni a. Miss Bunny te kha a pasal te inah a awm lo ang tluk a nih chu. Engvang nge a pasal te inah a chen duh loh? Hei hian zawhna tam tak a awm phah a ni. Mi tu pawh pasal te inah kum hnih emaw kum thum an awm hnuah an indang thin si a. Miss Bunny hi a pasal te inah kum tam tak a awm loh avangin thil fuh lo deuh a awm thei tlat tiin zawhna an rawn siam a ni a. Engpawh ni se hemi ah hi chuanin a Zuala pawh khanin thil nih dan kha a rawn sawi chiang khawp mai a, maw amah Zuala a dem te pawh kha a kai phah hlek hlek a ni. Entirnan Miss Bunny hi ngatinge a va han awm rei lo em? Hetiang te chuanin ah a fel leh fel loh te pawh kha an hre chiang hman dawn a mi tih ang kha zawhna tam tak kha a awm a. Ah a thenin Miss Bunny hi kum sawm tal an pa te inah hian awm ve se la a awm rei lo ve bawk a ni tih ang chi te kha a awm a. Amaherawh chu kha lampang kha chu thu hranah dah ta ila maw a pasal ina an inah ah Miss Bunny a awm laia ah a tih tur a hlen zia te mo ina an tih tur zawng zawng hi chu hrilh a ngai lo a ni a rawn ti chat chat zel mai a a fakawm khawp mai ah kan intlawm te a a sam type ah concrete in lian tak atang khan a rawn awm ve rawi a ni a tikhanin ah rawngbawl te engkim vawk chaw pek thleng khan ah theihtawpin a that a chhuah a a tih tur dik tak kha a ti a ni a mawhphurhna hlen a ni tih khanin an pa khan a rawn sawi chhuak tlat mai a khatiang te anih vang khan a mi tam takin a kan lo rin dan te maw a chutiang khatiang chu a ni zawk awm tak a ni kan lo tih ang kha a lo ni lem lo a lo fak awm ang reng a ni tih kha a chiang viau a ni. Chuan helai rawn post pakhat hi kan lip se leh lawk ang. Miss Bunny khan Teresa kut a thlak khan Miss Bunny hian thiam a chan phah lo a, Miss Bunny hian thiam loh a chan phah zawk a ni. Miss Bunny khan Teresa kut a thlakna video a awm a, khawvel hian evidence chauh a ring. Khawvela ram lian tak tak te pawn evidence mumal tak chauh an ring a ni. Miss Bunny khan Teresa in min vawm hmasa tiin thlalak a rawn post a. Miss Bunny hian evidence video a nei lo, chuan mo ve maiin a pasal nau a vawm pawp ka ring lo a ni. Miss Bunny hian thiam chan a duh avangin dawt a sawi a sawi ka ring, hmeichhe tam tak kha ka zawt ang che u, in pasal nau mipa emaw hmeichhia kut inthlak ngam angem? Chutiang pawh in Teresa hi mi a a ni lo, pasal nau kut a thlak ka ring lo a ni. Miss Bunny hian thiam chan a duh vangin dawt a belh a nih ka ring. A rawn ti a, hei hi Fanai Sangtea intih hianin a rawn sawi bawk a ni. Engpawh ni se, nia hei hi a rin dan a rawn sawi chhuak a ni mai a. Amaherawh chu Miss Bunny hianin dawt a sawi ring lo hi mi tam tak maw an awm a ni. Kha kha a pawi ber laia chu video lak emaw khatiang kha a awm lo laia kha a ni a, a thil tak tak a lo nih phei chuanin a sawi a han sawi ringawt lai hi chu a buaithlak tawh thin a maw en let tur hei ta hi awm alawm kan keu lang ang e a kan play sak teh ang tia hmuh zui tur a awm loh hi chuanin a thil tam takah hian a buaithlak thin a ni engpawh ni se a kha lampang buaina kha chu kan sawi chho viau tawh lo tura ngai ta ila an mahni pawh an inhmangaihna te pawh a zual zel a tura te pawh kan ngai a hei boruak lian eng emaw thu thar danglam tak ang chi mipuiin a Ehe, lo mak hle mai. Hei a awm leh tawh e, kan tih ang chi kha chu a awm viau tawh rih lo a, lawmawm viau a ni. Hei Miss Bunny te leh Miss Teresai te ah hianin a sawi leh sawi hnu fans hi an ngah em em mai a, a tu zawk nge ngah ang tih pawh hi sawi theih a ni lo a ni. Chuvang chuan kha lampang kha chu kan duh tawk chho ang a, tunah chuanin kan topic pangngai ah kan lut chho dawn a ni. Hei tuna mi hi a ni a, Miss Teresa leh Miss Bunny te a ni a, hei hi thenkhatin Ah Miss Teresa i hmeltha ka ti zawk, ah Miss Bunny pian nalh ka ti zawk tih te maw an fans leh ah side A leh B kha an inhnial chawl lo a ni. Hei tuna mite pawh hi a ni reng mai a, hei hi han en vang vang ta ula ah sawi maw han thlan nalh tur zawk kha an vang viau in a rinawm a ni. Hemi chungchangah hian a rawn lar tir atanga ah tun thleng mai hian mi tam tak hian maw chumi khami chu a sawisel bo a ni zawk a, a chhe lo zawk a ni tih kha tam tak an awm mek a, social media comment section lampangah te an inhnial chawl lo a ni. Amaherawh chu maw fans ngah awm tak pawh a ni ve ve mai a, hei an thlalak te anmahni hrim hrim pawh an ngaihsan awm hle mai tia ka ngaisang a ni tia a chilh bur tu hi tam tak an nei ve ve bawk a. Tuna an thlalak te pawh hi han en vang vang ta ila maw hei zawk hi kei chu a tha ka ti e ah hei zawk hi ah ka mit a la tlat mai tia a zawk ang zawnga han thlan tur ang chi kha chu ah tam zawk hian an hriat a rinawm lo a ni chuvang chuanin tian han en vang vang la ah tu zawk hi nge ah chhe lo zawk i tih emaw ah tunge pian nalh i tih zawk tih lai te pawh kha comment na lamah khan lo sawi ve hrim hrim la hei hi. A sawi leh sawi hnu an mahni an buaina chungchang a ringawt mai han tih chhuah han a chip ho reng ringawt te pawh hi thil ninawm tak a nihna lai hi a awm ve a ni. Chuvang chuanin tuna video ka rawn tih chhuah chhanah pawh hian a tu zawk nge maw eng nge an thatna lai ve ve te emaw an mahni a induhkhawp lohna lai ve ve emaw sawi tur ang chi kha inhriat teuh kha a rinawm a. Chuvang chuanin a chumi khami chu Maw Miss Teresa i hi a chumi khami laiah chuanin a chhe lo ka ti zawk a ni tih emaw Miss Bunny hianin a chutiang laiah chuanin hma hruai zawk a chhe lo zawk a ni tihna ang rilru te pawh kha in lo neih thluak kha rinawm a kha kha in hmuh dan dik tak kha comment lamah khanin in lo thai lang ve leh dawn nia.